thlak reng mai a, mak tak tak a ni. Ih Pathian min hruai dan te ka ngaihtuah let a, ih ngatinge ka aw te hi ṭhing deuh mai min pek, zai thiam miah loh te ngatinge min siam le tih te ka ngaihtuah a, aa thusawi lamah hian na deuhin kan kal tir teng a ni hi chu Aw tha deuh a nia zai thiam vaih chuan Laksawm te sang a tih te pawh kha Pathian hian min veng niin ka hria. Hei zaninah boruak a nuam a, tin member thar lawmluhna hun ten min han tlak buak a, ah inkhawm a nuam chho a, khawmpui kan han zo a, kohhran hmeichhe khawmpui kan han zo a bial helaiah kohhran ho te in lo awm dan te E, kan hria a, tin, inkhawm kan khaih lak nasa khawp mai a, khaw chhungah, veng chhungah chhiat tawk an awm thin avangin chungte pawh chu rorel that a ngaih thu te, e, nu ho lam voice atangin kan han ngaithla a, pa ho lam hian kan rel vat chu ngai ka hria, Kohhranpui hian, e, Kan tih dan tlem kan thla loh chuan kum khat chhunga kan zirlai te, kan inkhawm te kan skip nasa dawn lutuk a, chu chu rilrua awm thar te pawh kha ngaiin kan hre deuh a. Hei ka van nei ka tih khan aktuk zing hun kan secretary nangmah hmang mai rawh rawn ti leh a. Pu Tripian a rawn ti leh a, Pu Tripi chu e nangma thusawi ka ngaithla chang tuk GCC ah Deputy Speaker te i ni deuh reuh tawh sia, i sawi hi ka ngaithla chak a nia ka tia kan inhnar thei a, amaherawh chu i ka van duai nge ka van nei pawh ka hre lo a, Pu Tripian thu sawi dawn hian veng sang lam hian hun min pe ve ziah a. Kohhranpui Secretary-in khi lamin mi rawn phone a, Sunday zan chu hun i rawn hmang ve thei ang tiraw helamah a rawn ti inthlahrung deuh hian a hmang thei mai ang ka lo ti a, anih chuan ka ring hmiah dawn che nia, hei puan turin ka ziak a ka buatsaih a rawn ti a, ni e hman kan tum dawn nia ka lo ti leh a, Pu TP Sermon ka ngaihthlak chak tehlul nen kan kohhranah Youtuber kan nei a, vlog thin a, chungte pawh chuan an lo lak sak turah ngai ila, mut hmunah te pawh kan en leh mai turah te ngai ila a tha awm e. Pathian thu i sawi duh hi zanin chu Pathian thu ka inbuatsaih ngar ngar a, hei kan nu pawh hian mak a ti deuh mai thei a, Bible ka keu ka chhiar tlaiah khan tah chuan biakinn ka thleng a, ka sawi tum a inthlak leh a, Hei hi a fuh lo a ngem aw tih te ka ngaihtuah a, amaherawh chu hei khawvela misual hmingthang Nicky Cruz-a pian thar tirtu ti mai ang, a hnena chanchin tha hriltu David Wilkerson-a, Pastor David Wilkerson-a khan Pathian thu sawi dawna biakinn a thlen a, a thusawi tur a inthlak thleng leh thu a kha a sawi ri ve fo mai a. E, Pathian thu hi a mak khawp mai a, kan han inbuatsaih ngar ngar a, chu chu ka sawi ang, chutiang chuan ka sawi ang, chutiang chuan ka luhpui ang a, chutiang chuan Sawi chhuah ka tum ang tih ten tawngtaina nen kan han hlan a, amaherawh chu thil dang daih a lo thlen chang te a awm thin a, chungte chu kan thu hma duah a nih chu keima thil thleng bik a ni a. Le hei Bible ah hian Lal Isua'n Hun chungchang a sawi nasa khawp mai a, mahnia Kohhran khawmpuiah, Kohhran hmeichhe khawmpuiah khan tunlai thil awmzia tih thupui hmangin kan tun hun mek chanchin kan sawi lang a. Zaninah hian eng hunah nge kan awm? Vawinia hian eng anga awm tur nge kan ni a? Tichuan, tun hun mekah hian Lal Isua mi tam takin a lal leh chhandamtua an pawm tawh hi, an nun hnar kaitu atana an lo neih tawh hi, nang leh kei hian tunge a ni kan tih? Chu chu zaninah hian thupui atan nangnin tunge a ni min tih tih hi a rawn lut thar a. Sermon dang dang kan lo ngaithla viau tawh mai thei a, amaherawh chu zaninah hian tunge a ni kan tih, nang leh kei hian Lal Isua hi tunge a ni kan tih tih lai hi sawi chhuah kan tum dawn a ni, Pathian khawngaihna zarah leh ka thusawi tur ka chhiar hmain. Tunlai thil thleng hi kan ngaihven tlangin ka hre lo a, hre viau tura ka ngaih hian an lo hre viau lo a, hre viau lo tura ka ngaih hian an lo hre leh viau bawk sia. Hei, khawvel sanapui, khawvela thil thleng inlum let, Bible prophecy kan tih Bible hrilhlawna nena thil thleng chho mek, thil thleng dik zel tur kan enna atana kan sanapui kan tehkhawng tur chu Bible hian min hrilh a, khawvel laili, center of the earth, chu center of the earth a tih khawvel laili tak a tih chu khawi lai nge kan tih chuan Jerusalem leh a chheh vel khu a ni. Vawinia hian khulai khuan eng thil nge thleng mek? Chumi hma chuan kan chheh vel hnai vai te te ah ka pu chunga nen vawi tlai kan ti ti a, engtik in nge rawn chhuk thlak ka tia, kar hmasa lamah khan a tia. Sunday ah, Sunday zan atang khan Zokhawthara in kap a, eh sipai sorkar leh sipai ah sorkar sipai leh mipui sipai an in kap a, eh Thawm a reh lo a, Sunday zan khan zan khuain an inkap a, ting chuan a tuk lamah te, tuk leh lamah te bomb nen an rawn chhu zui a, Burma sorkar lam hmangin. Ting chuan kan hmai vai te a indo thuthang kan hria a, tiraw? Tichuan chumi ni lo kan thenawm state lawk India ram chhungah Manipur-ah kan unaute tam tak mai zohnahthlak an rawn tlan luh a ngai a, engvang nge kan tih chuan khawchhungah buaina a chhuak a, Meitei leh Mizo zohnahthlak kan tih ho Kuki-ho inkarah buaina lian tham a chhuak a, chuvang chuan an sahim nan Mizoram an rawn belh te a ngai a. Tichuan chumi piah lamah chuan khawvel thil thleng mek a hi. Kan sana pui tur ber ka tih Jerusalem leh a chheh vel khulai Palestina ram huam chhung Gaza Strip kan tia thil thleng mek a hi rilruah a thar khawp mai a. Vawiinah pawh ka ngaithla a, Hamas ho ina Israel ram an beih dan te, tin Hamas co-founder an tia chumi fapa USA awm Christian a inlet tawh Yosef-a, Yosef-a an kawmna te ka ngaithla a, Yosef-a khan Hamas ho avangin Israel ramah hian zel ka tang ve a, thla 27 vel chu ka tang a, tah chuan ka thil hmuh leh hriat hian min tina lutuk a, a ti a, enge i hmuh a i hriat tiin kha news la chhawng tupa khan a zawt a, tah chuan Israel ram ho tunah hian Israel ram ho an dem, Israel leh a thawhpuite an dem theihna turin Hamas ho hian Khulai Palestina ram tlan chhuahsan tum kan Mosolman pui deuh hi an dang khawm a. Israel mi leh sa te chuan an himna turin, an sahimna turin an tan kawng an hawn sak reng a. Amaherawh chu Hamas ho erawh chuan chu an kawng hawn sak chu an tihpin sak a. Tichuan anmahni ngeiin tihpalh thil thu angin silai an hmet puak a. Chumi ah chuan bomb ten met puak a Israel tih angin khawvelah hian tunah hian an than tir mek a ni. Chuvang chuan heng Hamas ho hi ka mi hriat chian, ka pa din a ni a, ka mi hriat chian an ni a, an nun rawn zia ka hria a. Zelah kan tang ho a, zel chhungah chuan Israel ho atangin harsatna ka tawk lo a, Hamas ho bawkin hruaitu Mahni e, enge, mahni tramai tak tak leh lemle tak tak an awm a, chung ho chuan an Mosolman puite min that a, min ti duh dah a, min ti hrehawm a, heng ho thil tih hi a tawk tawh. Tun hunah hian a tawk tawh a ni tiin a rawn au chhuak a. Chumi piah lamah chuan Mosolman chi dang an rawn chhuak ve leh a, khulai Palestina ramah khuan. Chung ho chuan Israel ram an tluk chhiat theihna turin theihtawpin an bei leh a. Hamas ho ina an tum ber chu maw kum 15 chhung ralmuana kan puang anga kan inbuatsaih anga ralthuam famkim kan nei anga Iran hian khawvela nuclear weapon lo awm tak tak ang hi a nei ve tur a ni. Tin, chumi hnuah chuan Israel ram hi khawvel map atangin kan nuai ral dawn a ni tih kha an thil tum a ni. Maw, ka thusawi tum ka sawi hmain tunlai thil thleng ka sawi teuh a nih chu. Bazar-ah te inbuai a, sumdawnna hmunah te mahni hnathawhnaah te inngaithla hman lo mai thei a. Tah chuan Israel Prime Minister Benjamin-a lah hi pa rorum, pa ro thap tak mai a nia. A term pawh hi a awh rei tawh hei term nga mi Israel Prime Minister ni tur hian an thlan tling tawh. A mi leh sa te thlavang a hauhna em em mai a chuti rualin Iran ho Mosolman ho ina an nuai chimih mai mai theih an nih loh zia Pathian thu tangin a tan chhan ve tlat bawk a. Chu chu Press conference ah te an thusawi a ngaihnawm em em mai a, ka sawi duan a chhan chu khawvel in lum let reng reng hi Lal Isuan a tlangah ni a rawn chhuak a, tichuan khaw awm dan in sawi lawk thei a, vawiin chu khua tha dawn, vawiin chu ruah sur dawn, khua lo dur a chhum in hmu a, vawiin chu khua dur dawn tih in hre thei a, tunlai thil awm zenga tinge in hriat theih loh, tunlai huna thil thleng mek hi nga tinge in hriat theih loh. Hriatna nei chuan chu chu ngaihtuah ro, hriat tum ro a ti a. Bible hun hnununga thil thleng tur a sawi a thleng chho mek zel a, Lal Isua ngei theipui hna a lo chawr no leh atang hian khawvel hun hnunungah awm tawh a ni tih hi hre ro a ti a. Theipui hna a tih hi eng nge kan tih chuan Israel hnam, hnam sawm leh hnam hnih te hi a ni. Theipui hna Chumi khawvela a lo chawr no leh tura chu lo ngaihven ro a ti a. Tun hunah hian khawvelah hian an chawr no leh mek a, lei kili atanga lak khawmin an awm mek a. Israel hnam bo vawinia hian Israel ramah an pem lut ruih ruih a. An harh chhuak mek zel a. Tichuan khawvelin a do rawn rualin amah thlavang hauhtu a nei tha telh telh bawk a. Khawvel hian min do mah sela ka hlau lo a ni a ti. Benjamin Netanyahu khan an Prime Minister tawngkam a ni chu chu. A huaisen mai piah lamah hun hnunga thil thleng tur indopui pathumna Harmageddon indona kan tih mihring Chu indona ruam ah chuan Armageddon ruam a indona, Megiddo ruam a indona ah chuan Bible hian a sawi a, mihring thisen thlingkhawm pawh sakawr thir bar chen a ni ang a ti a ni. Sakawr thir bar a tih sakawr hi heng laia sakawr te reuh te te sawhthing phurtu kan hmu ang hi a ni lo a maw? Cowboy ho sakawr lian pui pui mai tia ban pawha an lu an ban phak bang lo ang chi sakawr kha a ni. Bible in a sakawr thir bar a rawn sawi na sakawr a hman hi. Chung an thir bar chu an ka an dah thin a, tiro. A pu in a duh duh lama a kawih kal nan tan thir bar a pe thin a, thir bar a vuah thin a kah hian. Tichuan chu sakawr thir bar chen a nih chuan mihring pil map mai hi thisen a tling khawm dawn khulai ruamah khawn An ti a ni. Bible ah hian kan hmu a ni chu chu. Chuan vawinia hian eng nge thleng mek kan tih chuan Hamas leh Israel indona vang hian khulai ruang khu maw naupang te thlan mual tih a ni tawh mek a ni tunah hian. Mihring thi an tam tawh lutuk a, a sing tel an boral tawh a. Maw? A singtel an boral tawh a, chu chu khawvelin a hmachhawn mek a, ngatinge Mulukawlh kalkhawm te kha kan sawi hun nunung thil thleng tur ai kan sawi fo mai le kan tih chuan khunglai saruang awm te ei tur kil tura Bible in a zawlnei hmanga a lo sawi lan tawh an nih tlat vang a ni. Hengte Bible thu nena kan chhut chian a pawimawhin ka hria. Ezekiel-a te, Zawlnei Jeremia lehkhabu te ka chhiar a, vawitlai pawh ka chhiar leh mawlh mawlh a, a ngaihnawm khawp mai. Tunlai thil thleng, tunlai thil awmzia nen hian kan ngaihtuah bawk a, thil ngaihnawm tak a awm a ni. A ngaihnawm rualin nang leh kei hian kan chhandamna li a hnai tawh a ni. Kan rintir lai ai khan vawinia hian Lal Isua Krista kia kan awm hun khi a hnai tawh a ni tih hi kan chhut ngai e. Khawvelin muang angin a lang a, a kal ngaiin a kal buk buk dawn, a kal reng dawn. Kum sang lem ram pawh he leiah hian a la din dawn maw? Lei thar leh van thar hi a rawn la lawr ut dawn lo reng reng, a la kal dawn khawvel hi. A tawp dawn kan tih khan khawngaihna hun zawk a ni tawp dawn kan tih fo a hi. Khawvel hi a la tawp rih dawn lo, a la kal dawn, a kal ngaiin. Noa hun laia Noa'n Pathian hnena mi thupek a dawng a, Lalpan Noa lawng tu rawh a ti a. Lawng a tuk ngat ngat a mite hmuhsitna leh mite chirhthehna karah Mite leh pai chu Pu Noa hi chuan mawl ngawt mai an tih lai pawn Lalpa thu a dawn ngaichang awi chungin chu hmunah chuan lawng a tuk ngat ngat a. Amah leh a chhungkua an himna turin Lalpa thupek hmangin lawng a tuk a. Chutih lai chuan khawvel chu a kal ngai rengin a kal a, sumdawng mi an sumdawn ngaiin an sumdawng reng a. Mahni in a thawk a, lo nei min lo an nei reng a, a kal mup mup reng a ni. Amaherawh chu khawvelah hian Lalpan a thutiang a rawn thlen tir tlat pawi leh khatah tui let turin he khawvelah hian ruah a rawn sur a ni. Khawvel pumpui mai tuiin a chim ta vek mai. Noah leh chhungte chiah an inthu kan hria, Noah chuan fa pathum a nei a, Hama te, Setha te, Jafetha te a nei a, tiraw? Chumi atang chuan khawvelah hian mihring thlah an lo kal chho leh a ni. Genesis atang hian zanin chu chhui thlak pui char char chauh a, Lal Isuan tunge ka ni a tih tih hi Lal Davida'n Lal Isua nihna a rawn sawi lan atanga sawi goal pui chauh hi ka chak a, ka tum dan a nia. Kan sawi tha leh lawk anga Genesis atang ka sawi rei dawn chuang lo a, Genesis atang hian kel thla ila chhiar char char ila thupuan thleng hian Thuthlung luia a rawn tarlan chhoh char char mihring a rawn lak chhuah bik a hi kan chhandamtu Lal Isua lo pianna tur chauh kha a la chhuak a ni. Evi leh Adama an dam hun chhung kha rei lutuk fa pathum chiah an nei lo reng reng tih hi hriat tur aw fa tam tak an nei ni. Kum za Mizoram Mizoram Centenary kum za kan lawm khan Mizoram population punna kha nuai tel tak meuh meuhin a ni. Chu chu sithlah chak lo tak Mizo hnam kan punna a ni a, nuai telin kum za chhungin kan pung hman a ni. Nuai eng emaw zain kan ti teh ang. Tah chuan khatih hun laia Genesis hun lai boruak that zia te, an eiin that zia te, a la thianghlim zia te, mihring inthlahchhawnna an pun chak zia te, Sinar phai ruamah Babel in sang sak an rawt a, mipui tam tak an tling khawm a. Pathianin khawvel a kal darh a, khawvel luah khat a, khawvel leh chhum luah khat a, khatia insem darh tura tih lai khan Sinar phai ruamah anmahni ngaihdan leh anmahni duhdan dah lianin Pathian awmna hmun tawng thei tur khawp Babel in sang sak an han rawt a. Tah chuan chu Babel in sang an sakna chuan Pathian thinurna a lo thleng ta. Hnam tin tawng hrang hrangah then darin an lo awm ta, khawvelah an lo darh ta a ni. Tichuan kan chhui thla zel a, hetah Pathian thu reng reng hemi Bible chhunga mi chhui thla char char ila Davida lo lanna Boaza te maw hetah nawhchi zuar Rahabi te nga ti an lo lan daih an tih chuan Chanchin tha Mathai ziak te kan chhiar leh chuan Lal Isua lo pianna tur tho tho kawngah kha a rawn tar lang a ni. Chuvang chuan a hnam thlan te a thlan chhuah chhan hi khawvel chhandamtu a lo kalna tur leh khawvelah hian Pathian chungnung berah a ni zia tar lan nan a ni a. Amaherawhchu chu a tar lanna atana a hnam thlan te chuan tar lan hnekin Pathian thupek an awih lo a, a thu an kalsan a. Pathianin hnam dang mi reng reng nupuia in nei tur a ni lo a tih laiin nupuia an nei a. Keimah lo chu Pathian dang reng reng in nei tur a ni lo a tih laiin an milem Pathian te an tawmpui a. Chuvah chuan Pathian thinurna an chungah lo thleng a pawi tam tak. Heng Israel fate hi ram dah hnam dang karah salah hruaiin an awm a ni. Vawinia pawh hian la harh chhuah lo tam tak an awm. Vawiini thleng hian a nghawng pawih zia chu maw? Chu nghawng karah chuan Lal Isuan kum thum leh chan ve chiah rawh a rawn bawl a. Pathian ram chanchin tha a rawn kalpui a. Khawngaihna chanchin tha ni reng reng lo Lal Isuan a hril thin a kha. A Lal ram chanchin tha a ni. Aw, kum sang Lal ram he lei a Messiah a nihna anga a din tur Lal ram, Jentail Lal ram zawng zawng a tih mih vek hnuah Jentail nikin Jentail te hun tawp a lo thlen hnuah Messia lal ram lo thleng tur tan khan a campaign a ni kum thum leh chan ve kha. Chumi a rawngbawlnaah chuan a changin hun ropui tak a tawng a, chu a tawnawm chhunah chu Jerusalem-ah lal a nihna anga lawm luh a ni a. Tichuan, a hun pumpui mai kha midang tan hun a hmang a, chu hun a hmanna kawngah chuan helai hian. Lal Isua khan heti hian a ti a ni, Tlangah a zirtirna mi tam tak an lo kal a, mipa ringawt pawh mi sanga, mipui sanga hrai tihah khan e khang lo ka naupang te pawh tam tak an awm dawn a ni tih kha a kan ngaithla fo tawh mai thei. A chiang a ni helai tang pawh hian tiro patling ringawt pawh sanga vel an nih chuan nutling kha engzan nge awm ang, naupang kha engzan nge awm ang, Lal Isua lawm lo an awm lo kha tih hun lai khan A thil mak tih an hmu a ropui lutuk a ni. Chuvang chuan chu Messiah an zui lut lutna karah chuan tam tak chuan chaw dang ral umin an pum puar nan te pawn lo zui ve a. Thenkhat erawh chuan Sadukai te leh Farisai te erawh chuan amah an hek theihna tur zawnga ranin Lal Isua hnung zui an inti ve a. Vawiinah hian Lal Isua nung kan zuina kawngah hian engin nge keimahni min motivate tu? Engin nge Lal Isua nung kan zuinaah hian vawiinah hian ke min pen tirtu eng beisei hian nge kan zui? Zaninah hian chu chu keimahni kan inzawh a ngaiin ka hria. A nung zuitu tam tak khan Lal Isua duhdan angin an zui lo a ni tih Lal Isua pawhin a hria reng. Chutih lai karah chuan a zirtir te pawh hau a nih kha. Nangni pawh i chudang ral u mai mai min zui su a ti a ni. Tah chuan, Ten a ti a nia, Isua amah chauhin a tawngtai a, chanchin tha lu ka zia bungkua chang 18 ah thu ka sawi tui dawn hi chuan Bible bung leh changin ka chhiar lawk thei thin lo a, chhiar ila rei lo te kan sawi zui tawh dawn nia. Ka chhiar hmain hei kan ko rat nuau i Pu Biaka khan mi khan zai ring turin a tia. An zai ring ang tih ka hlau ang ring khawp mai. Mahnia Hliappui leh Kawlkulh inkar kawng a chhe khawp mai a, Pi Bawi hoin Pi Awi te rawn tawh tawpin Pi Mazui hoin kan rawn zai phei a, ekhei. Ramhnuai zai chi an ni. Biakinn chhunga zai chi ni lo aw rawl tawp tawpin. Mahse ramhnuaiah chuan an duh tawkin an han zai a, an an aw kha a lai nge tape play kha a lai pawh ka hre lo a, ropui lo ang reng khawp mai ka nui khur phei char char. Ka zai thiam lo leng ka riam bula ka an zai kha chuan an zai dik ve deuh a, kan ngawih deuh kha chuan a rawn tial leh thin a. Kan nu ho hi zai lamah hian an chhuan awm vak lo a ni tih kha kan sawi duh a, amaherawhchu kan thei tawp a fak tur kan i zai a tial a nih pawn tial mai rawh se tiraw. Lalpa tan chuan kan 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 thih leh Lalpa tan kan dam leh Lalpa tan a ti lo Apostle Paul-a pawh. Kan mualpho emaw mualpho lo emaw, kan zai thiam emaw thiam lo emaw, kan engkim mai Lalpa tan a lo ni vek mai tih hi zaninah hian kan hriat thar atan kan sawi lang tel leh duh bawk a. Zai ring lo tih chuan nula ho kha tang deuh lek ila nu ho aw lang lo tur pi thai deuh aw rawn lan viau chuan Kan zai tui lo ang tih ka hlau deuh a, amaherawh chu khawm hei kan chairman kha a hmangaihna Pathian hmangaihna a rawn sawi rual khan Pathian fakna a rawn sawi lang a, December thla kan kai hnai tawh a, Christmas zai khawm vel a rawn mitthla tel ve pah niin ka hria. Hmangaihna nen unau inhmangaih tawnna te, Pathian atanga chhuah hmangaihna te nen Pathian kan fak ho dawn a ni. Christmas ah hian chu chu beisei ila e tih te kha kan sawi leh duh a nih chu le. Lal Isua'n heti hian a ti a, tin heti hi a ni a, Isua amah chauhin a tawngtai a, a zirtirte chu a hnenah an awm a, an hnenah mipui ten tunge a ni min tih tiin a zawt a, hei BSI ah khan mi ten tunge a ni min tih tiin a zawt a. Ti ni. Mipuite sawn tunge a nih min tih a zirtirte hnenah khan a zawt a, he zawhna hi mi dik lo tan chuan zawh mai mai chi ni lo maw? Mi hlem hle a, enge eirukna te chi hrang hrang engtia ka tiang mi inbumna te tiang laka filim mi tan lo chuan zawh mai mai chi pawh a ni lo. Nizanah Rap Battle ka en a kan ti leh daih teh ang, tlem a tha lai lam deuh. Rap Battle in en ve ngai em ka hre lo a, AP leh Lion a in battle ka en a, Genie a hnuai a. Tah chuan an in bei nasa khawp mai a, an in phawrh mual pho a, an nihna zawng zawng mipuiin a kan hriat ve lo kha, kha rap na hmunah khan an in phawrh mual pho sak a ni, inhneh tumin. Maw? Pakhat kha Lalna zawk kha Apian-a'n rawn phawrh chiah chu a hnung dawltu tuithiam veng tlangval ho thinrim lutukin bottle an rawn vawm phei a, an insual buai dawn emaw ka tia mah chu an buai ta lo hlauh a. Chu chu kan sawi tel na chhan chu Lal Isua helai zawhna a zawh hi mipuite sawn tunge a ni min tih tih a zawh daih. Zawhna huaisen tak mi dik tak tan lo chuan zawh mai mai chi pawh an lo maw? Vawinia in rawngbawlna kawngah ke kan pen a, mipuiten tunge a ni min tih, Kohhran ho ten tunge a ni min tih, kan chhung leh kan kan chhung leh khat ten tunge a ni min tih, Rilru fanau malsawmna Pathian in a min pek, hmangaih taka kan enkawl seilen te hian tunge a ni min tih. Ka nu ka pa chu Pathian ṭih mi a ni a, Pathian nena leng dun a ni a min ti ang em tih te hi zawhna hian keimah leh keimah hi ka inzawt fo ṭhin a. Tam tak hi chu maw rawngbawltu ni mai la fate pawn an rin vak loh, nupui fanau te pawn an rin vak loh, pasal fanau te pawna an rin vak loh, thlarau rah loh pawn tum em em lohna hmun te pawh kan ni ve nia. Chuvang chuan Lal Isua hi belhchian a dawl a ni tih a hriat lo he he zawhna a zawh tang hian mipuite hian tunge a ni min tih khalai a thusawina hmuna a thu leh hla ngaithla tu mipui sanga changper panga leh sangha pahnih hmanga lo rai te khan tunge a ni min tih Tin a zawt a, Thenkhatin Baptistu Johana, thenkhatin Eliza, midangin hmanlai zawn neite zinga pakhat a tho leh ta nih hi an ti che, tin an chhang a. An sawi dan a inang lo nuai mai. Nizanah ka thil en pakhatah chuan Christian apologist ropui lutuk Zavid, Ravi Zakaria leh Zakir Naik, Mosolman apologist inhnialna ka ngaithla a. Doctor Zakir leh Doctor Ravi te inhnialna a ngaihnawm thei khawp mai Christian faith chungchang a rawn bei thin a. Tah chuan Mosolman ho hian Isua hi Pathian thukengtu, Pathian messenger a ni tih kan pawm. Isua hi Pathian zawlnei a ni tih kan pawm reng alawm, kan hnawl reng reng lo. A ti ve ngat ngat mai. Tah chuan Ravi-a zawk khan, Kristian pa zawk khan, A, Isua kan hriat dan hi nang lo ni. Keini chuan Pathian nung leh engkim ti thei a, min chhandamtu a ni kan ti. Nangni erawh chuan Pathian thukengtu a ni tiin in chhuah. Messenger of God intia kei hi chuan He is Lord and God kan ti a, kan in ang thei lo reng reng. An inhnial ngat ngat. Chuan inhnialna atanga ka ngaihtuahna lo hlutna chu vawinia hian a ni leh nangnin tunge a ni min tih le? Zaninah hian tunge Lal Isua hi a ni kan tih keini hian Kan nuna lalna leh thuneihna changtu, kan nun hnar kaitu a ni ve tawh nge? Kan ral hriat a hmana Juda tlangval Kalvari tlang khawvel sual chhandam tura an khen biak a tiin kan hre zawk. Nge zaninah hian nun thar min petu, nun tak min petu, chatuan nunna he khawvela kan tui hal leh tawh lohna, he khawvela kan rilṭam leh tawh lohna tura kan aiawhtu a ni tih Zaninah hian kan hre tawh in tunge a ni kan tih Lal Isua hi kan tawngtai chu chhamah te ka ngaihtuah thin a, Pathian hi kan be hla mah mah thin em aw te ka ti. Keimahni ah keimahni min chenchilh turin Thlarau Thianghlim pekin kan awm a, Chu Pathian chuan e khawi hmunah pawh min hmu reng te kan kiang a awm reng a, awm lohna reng reng a nei lo a, mahse keini chu kan ral biak vak vak zel. Chu chuan maw ral a awm Pathian ni tlat a kan hriatna chuan sual tih te, sual khawih leh mai te, mite huat zawnga sawi chhuah leh mai te hreh lohna min hruai lut thin a ni. Kan ral hriat ang tih ka hlau zaninah hian Lal Isua Krista hi a tawp nan Davida khan engtin nge lo tih le? Psalm 23 na Lalpa chu mi vengtu a ni a, ka tla chham lo ang. Ani chuan lo bet hring dup hmunah te mi bawh tir hrin a, chawlhna tui kamah te mi hruai thin. Ka nun nei mi siam that thin a, amah hming avangin felna kawngah te mi hruai thin. A ni thihna hlim kawr ruam zawh mai la thil tha lo reng reng ka hlau lo ang. Nang ka hnena i awm sia i talh tum leh i tiangin mi thlamuan thin a ni. Mi dotute mithmuah ka hma i an dawhkan i buatsaih thin a, ka lu i hriak i thih tuah ka nauah hian a liam reng a. A thei lo in ṭanna leh ngil neih nen ka dam chhung zawng hian mi zui zel ang a, tichuan Lalpa inah kum khuain ka awm reng a. Lal Davida hian Lalpa hi a lo va hmu chiang teh lul em tiraw? Ka nun nei mi siam ṭha ṭhin a, amah hming avangin felna kawngah te mi hruai ṭhin. A nun reng reng a awm dan reng reng kaihruaitu a kha Lalpa a ni tih a chiang tlat. Kei chuan Vawinia hian kan mangan ni leh kan duh zawng kan neih theihna atana kan ral biak Pathian angah te kan biang tih hi ka hlau thin. Chuvang chuan Zanila hian Lalpa hi min vengtu a ni ve em? He khawvelah hian tlakchham hlau reng rengin kan la awm em? Ani leh chuan a tui kamah te min hruai thin nge keimahni kal kalin kan kal a kan va chawl ve? Felna kawngah te min hruai thin nge keimahni intihfel tumin tan kan la? Hruaitu nei lo kan ni ang tih te a hlauhawm khawp. Chuvah chuan he khawvela kan awm chhung dam chhung hi kan chhiar lehnaah hian kan nun hnar kaitu leh min hruaitu atan Lalpa hi a tha ber a. Lal Isua Krista hi a tha ber a. Chu chu nang leh kei hian tunge a nih vawinia hian kan ti. Kan nun hnar kaikuah amah hi kan nei teh. Amah hi kan kawng atan eng, kan ke tan khawn var a ni ve tawh em? He khawvela dam chhung hi kan chhiar lehna tura chhungkua kan inghahna a ni em? Tih hi zaninah hian kan inzawh thar ka duh tak meuh a ni. Chuvangin Lal Isua'n, Nangnin tunge a ni min tih? a ti a. Petera'n, Mesia Pathian nung fapa chu i ni e, Pathian hriakthia chu i ni e tiin a chhang a. Chu Pathian hriakthia chu nang leh kei hian kan hre chiang ve tawh em? Kan nuna lalna leh thuneihna changtu a ni em tih hi zaninah hian kan inzawh chian a pawimawh hle in ka hria. Kohhran chhunga harsatna leh buaina awm te, Kohhran chhunga rawng kan bawl hona tura daidanna, Heng rawn thlak thin kan hmelma pa kan do hnehna tur atan te hian he Lal Isua Krista hi a la chak reng a, a la pangngai reng a. Vawiinah nen niminah nen kumkhua pawhin Lal Isua Krista a ni zel dawn a ni. Chu Isua Krista chu nang leh kei hian tunge a ni tih kan chhut chian fo a tha in ka hria. Chutiang tur chuan Pathianin a thuthiangin kan sawi te, kan zal tan mal min sawm sak rawh se. Thumak ka sawi nin theih loh chu kal vang chanchin a ni. Kha kan sanga kan sak zawh tawngtai leiin kan inkhawm te kan thin dawn nia.